Hringnun Chaw thlir tu le ngai thatu zong songte in savain tuk so nuam bek ole isuanen voin sir lai kan sir tu thupui ta na karon thlan le chu Tuten nge Thlarau Damna chang thin ti thupui mangin pathian thu cha toy kan ngai thla ho le don ani chanchin tra zona bung som paruk chang som thum pathum lo chiarang heng thu hi in hena ka soi to hi keima hian in thamona turin khovela hian sheumin inom thin nima sela thamuang takinom ro kein khovel kangamta atia athu thiang lim kan chiar lalban kan zatan mal min som sakro se khovel hian limna le thamon na azonga limna zong na na chuan a hmuwa hosak tum na na chuan hosak na achar boka chung an thil zon an hmu de chuan in thamon na po apete me umai ma se khovel limna le thamon na te hian rei an dei lova an tluan tling lo bokani isu thlang tu te hi kan hosalo po ni thaye summan tur kan nga lo po ni thai thiam na le fin na khovelina pek thin kan nei lo po niang ma se Krista thlang tu te su kan thla amonga kan nei to ka kan hlima damna min petu Krista kan lung hi oi em ani har san na engei nei le I har sana kha kan pathian hian a hriat pui che sin pathian in adu taka siam mishing te hian har sana kan tok vek maya a chan chu sualina ti chiat an chedong khovela kan la chen tlat wangani ma se Krista zui tu te kan van nei na em chu har sana tok mailang beiseina kan neya pathian hriat pui na lovin eng ma thleng don lo ti kan lo hriat tlat wangani khovel mi te chuan an har sana to an hrethiam theilowa pathian an pu fo thin kan thianu pakhat po anu tra nei chunin a boral san hlo maya a ruma trapa alungai ema an chung har sana thleng me ka chuan pathian amo chiata ka tong trai pe to lo ka in khom to don lo ti in lungai takin hun amang me gani ngai tuate zopa khan a har sana to khan van pathian amo chiat lowa a fak theitlat heng har sana te lungai na te thil thalo tam takin min bo boy chan bulpui bermai chu setana wang lo thleng vekania thla to bul evele damaten siam tu pathian thu oi lovin bum tu setana thu an lo oi ta wangin he le hi setana lalram angkata engkim kan turtlana khovel a lo changta ni ma se Krista chuan thlomona fam kim kan nei theinan Thlarau Damna fam kim kan nei theinan kan tan he khovela lokalin atuara kan tan zan khuwa vuak ania kan tan athiam thu pakhat ma soi lovin ain hlan rala min siam tu ngei khan thlan thim apal tlang vesin ama ring tu te chuan beidon na pia beiseina kan neya hadam na kan nei boka he khovela shomin omailang thamun na kan neya ama nge Krista ro pui takalokal huna chuan chatuan nun na kan la changdon ti kan hriani chu wang chuan ring tu te hian eng har san nge kan nei le Thlarau dam lo na engei nei isim thailo wangten pathian laka in thlachung thinem ikal san thailo wangten rilru sheomin iom thina ni tero Christian kantan anun alhan to a Thlarau Damna fam kim mutur hian nangma kha ipoimo berani ti ka shil du cheni kan pathian hian tu mati lui ngai lova athil siam te hi robot angin min control lova du thlang thein mi zaom takin min siam ani idu chuan sual I thlang theya idu phot chuan thil tha I thlang thei bok nangma thu nia I Thlarau Damna tur hian I kowa in ngadani idu tak zedem ti pathian hian a thlir ve thung cheni apoimo ber chu kalsan du na tak nen sim du na tak nen ringlel mi levin Christian min ti dam don ani ti ring chungin Krista ipan donem ti hi ni kham hei chia kumsom pani lai mai thiput po khan rin nein Krista apana damna changa sin kumsom pani chung athiput are theilowa amangang ema adam na turin asum nei zong a senga dama ne gena zual tulani kha keini po kan dam na turin khovela kan tlana limna khovela kan zonga sumnga tumin kan pheboi ema cholni po ngai poimo lo le in khom na hun tha po nei lovin dam chung ko sak boin in kan hringnun avanti boy thin tero ma se pathian rongbol tu tam takte hian so teu khovela lo tlan ve to ma se beidon nei na tuam tak tam takin om ngeyang kei ngei pon khovela hian damna kalo zong ve to lom duang angin khovela nun kalo chen ve to thina ma se hlimna le thlamona ka zon te chuan lungai na min hruaya atopa chuan kal ngei na shelo khopin kanun ka mangta ni
kamangang thin ema kanuna sim tur tam takom bok nen kal ngei na ka hrelawa mi te mu dan chuan kanun kanom mel mai thei ma se ka chung ril a hlim lawa ka depress na sa em thin ani ma se rin tak tak nen sual huat na le kal san du na tak tak nen krista ka panta a ka zonga thei top ka chhuwa boka ka thei top chhuana ka rin zia chu pathian in min mu sak chiang khop mai ka ti theilo to pa krista Thlarau Damna fom kim chu kalo chang ve ta ni pathian ro pui ro se kha mai chia kumsom pani lai thiput po khan damadu lom chu damna chu khovela azonga asum zong doctor thiam te bola kalin ain sengral vekto ma se damane kin azwal tulani kha maro chu isu adamna fam ki mo om te sia isu pan tur le au turin chakna reng nei to lo rin na in apen chuaka apuan mor chopo degilang kadamang ti baise na nen krista chu panta a krista local nge na tura chuan alo thuta ni kha damna petu krista chu local ta rin tak tak nen chu mai chia chuan chandam tu pon mor chu lo khoita a ma se thil dang lam thleng om tatlat mai isu ading ta zona siamin tunge min dek tin hoi kola mi puite hne na chuan zona mak tak chu siam ta ni kha zirtir te chuan mak te tak main mi puina nek huai chia tunge min dek ti zona te tinge isiam an lo ti a min dek an omani ka hne na tanga thil ti theina chuak thin hi a chuak ti ka hria ti tlat mai krista hian rina tak ne na hnen pan hi a hretlat mai a chuta chuan danglam na po a thleng lo theilo ni te chuan chu mai chia cho ren puang ta isu keima kani kha dek tu che khati in isu cho hoita ti chuan mai che in tla hrung tak mai chu isu chuan awam huta a mai chen hena chuan apan hnai ta ka fanu thmuang takin omro irin nei idam puani atia sumitar kara tang chuan mai chia chuan damna fam kim alo changta ni ngai thatu du tak damna fam kim hutur hian rin na nen pen chuak thinem le damna fam kim hutur hian rin na nen pen chuak la krista damna ichangang ahun lai chuan khohar ngam te ngaya malnun nei ngam te ngaya ma se krista nen chuan engkima hian lung oina le thlamuan na a omani i ne thei mi lo kha kristan ane sak thei chati ria in rinna nen tuna tang ngei hiang krista lo pan la rinna tak tang nen pan tu te kristan ashrang bi kani ti kan shareng to nani chuwang chuan Thlarau Damna fam kim mutur hian apoimo ber chunang ma khania idu tak set chuan iring tak setani chuan lalpan asiam thar vek don chea damna kim chu hne na lo thleng ngeyang ti krista mingin katiam du che ni chuwang chuan kan damna turing kristan alo tora kristan athi na le thole na hi katan le itan ania hi hirina tak nen lo ringa ama bel turin ngai thatu zong te kanin somani isu nen vonzir lai ngai thatu zong te in zavain hun man nuam nile nuam vek ule